BP sang này in social này xí lâu mà sẽ ăn nu heart attack lệ em stroke này ta thì ăn tâm à chú vàng in social nó cái này mình này lâu mà BP sang này là mà lâu tuổi này em còn ngay này tuân thủ mà cho nên BP sang ta là lâu tuổi lệ thà lâu thế lệ BP sang ta là thì lâu tuổi lệ thiếu thà lâu thế cái sợi đó na mà sao bây giờ chuan chỉ em sodium hi ni hi BP sang xiêm tu ber hi ni chỉ cần tiền này mình chỉ lang anh ngót hiện là va chỉ tiền nó phim chỉ tầm na hay hi in su mà bôi mỏ lấy ăn sao này tan chuan hay bít lang chỉ te hay sang hà rep hay mình ngắt thu con tị thế bôi chỉ hi ăn tel thiên na hay ba cả cái này là mà chuan ngắt bít te đang bụi thu te tin bài thế bôi hi phim của ngai khop mấy chân chú bài hiện sodium tel na chỉ thang thang cái tel sa Ajinomoto kan tela sodium atela soda kan tela sodium atel boka chi kan na thak boka chawang chonin baite po hi elo tu tin ani lo amai ro chu BP sang le tan chonin in su mangai khop mai chonin hemi snack kan ti chip kan ti noodles uai mama kan ti te tiang potato chip kan ti tiang hianin chi hi atama chuan processed food kan ti sausage kan ti te tinan pekang chi hetiang te po hianin sodium hi atam ke het turani chuan hei junk food kan ti te processed food kan ti te he anga ti hianin chi ba ka thau thalo chi hi atama e ba ka hiana chiat harna preservative kan ti te heng te po hi atam boka ei fast food kan ti mai hamburger kan ti te french fries kan ti te tiang KFC kan ti heng te po hi ani vek mai ni chuan in cake te biscuit te po hi ei tam lo atha heng te hianin BP saka ti zual thei chuan zu te po BP sang nei tan chuanin in chin tok hriat angai khop mai in mezial hianin kan thi sen zam te zoi muang in ati zima hian BP ti sang thina chuwang chuan hemi heart attack le stroke ni thina chance kha ati sang ani chuan caffeine te po in sumangai caffeine chu hemi hei energy drink kan ti ta tama coffee ate hei dark chocolate hi sel da ta chon thatna chin ani ve amai ro chu e tam kha a thalo ni coffee te po chuan saturated fat hemi thau chi kan ti te trans fat kan ti te hemi thil kan mom lu tuk hei vai dora thil kan mom lu tuk ang chi te yan te chuan ke di mi zo tan chuan voksa te po in su mangai elo tu tin lovin vok thau te chon hei butter kan ti te giu te po a thalo ni ngot lo amero chu ei tam lu tuk lo kha in sum kha angai ni chuanin BP sang ta thalo chu hemi zan mu that lo hi ni zan mu that lo chon BP control har chuan hemi ru ha na am ben von mon ni tin ru ha te chu kan nei lo the lo tu po in amero chu kan ru ha reng zat kan mu that thelo chuan kha BP sang tan apoi ni etinga tan chuan ke kalte tong trai te yang te kha atang kai bokani chuan taksa chet lo lutuk ina om tam lutuk hekten ti BP sang tan a thalo long chera mut reng te thut reng te ni tin kein minute somthum vel tal hi kalthin apoi mo kop mai chuan dam doi then khat po hi ei tam chuan BP sang a thlen ve thei na chok na abik takin NSAIDS kan tiang chi heng ei tam hian in BP te pot sang ve thei chuan hritlang dam doi hei call ei kan ti heng te po hi ei tam chuan in BP sang a thlen ve thei steroids te po kan hrianga video te po kan siam to heng te po hi ei tam chuan BP sang a thlen ve thei chuan taksari na heng taksa ani tur aya rit obesity kan ti hetiang taksari lu tu khian BP sang ni thena chance kha asang bokani chuanin kan khai khom don chuan chi ei tle mangai rilru te po ha dam te po ngai ve taksa che tamangai chuanin hemi ei tur siam chop kan chi ni lovin ani chura laum yen te kan ei tamangai ani chuan member te ta big tan channel tan rin om zual te meng chu ta tan te chuanin member tin ni theina kasiam adu ta ni thenga ene tangkai na le that na tam tak ani bokani
chuan ale peka chuanin BP sang nei ta na thil ti tur poimo le ei tur tha te tian te kha kan soi le don ani